No. Tuna hian Rural Bank mobile banking atanga poisa in thon dan kan soidon ani. Rural Bank mobile banking mangtur hian amasain mani account neina brancha vakala mobile banking hibadil tur ania. Adil hi ahar lova form te lak chua fill up a thelu mai tur ania. Form fill up tur po kha atam lova minute ni thum laka zo thei thilani. Mobile banking te kan deal zo chuan Play Store a hian kan kalanga Play Store atang hianin a app kha download ve ngai ni chuan kami application download tur chuan Play Store a hian Mizo Bank ti hi kan chunga chu kan search don ani chuan heta hianin hei achung ber hi Mizo Bank mobile banking ti hi kan klikang ta hei kan metanga ta hei kan lut anga chuanin heta hian install ti lo om don ani kei chu ka install to awangin install ti kha lo om to lo open ti lo om to a chu hemi Mizoram Rural Bank Mizo Bank mobile banking hi kan install zo open hi me turani open kan meta chuan heti hian aron lang don ta ni atir beratan chuanin new registration ti a hin kalturani a kei chu ka in register fel to wangin katan chuan ti le angai to lawa new registration a hian in lutanga chuanin mpin te transaction pin te in siam don ani chumi pin chu nakina tangkai don awangin chin che tlat tur ania heta hianin new registration a in kala in register fel to chuanin login tia hian kal to tur ani chuan tuna chuan login tia hian kan kalang kein login ta a hetiang hi ani ta a chuanin kan huang hianin heta hian kan mpin 4 digit number kha kan enter ngai ni ka mpin ka in ti hi mele turnia kan login leang chuan aron landan chu hetiang hi ani ta ni IMPS hi kan hmanganga chuan chumi hmangtur chuanin heta settings a hianin beneficiary kha kan set angai ni settings a hian kan kalang chuan hei hi aron landan chu ni le ta ni manage beneficiary ti hi heta hian kan beneficiary tur chu kan siam don ani manage beneficiary a hian kan kala ta kan luta add beneficiary ti hi a hnuaiah hian ta hian kan lut lenga chuan a hming te a mobile number te kan type don ani sang te full name a zonun sangi chuan mobile number a 73089 70826 chuan email ID hi chu angai kher lawa chu wangin keipan ka fill up lo menga chuan kan save ang chu kan save ta ni chuan confirm ti hi met le tu nia kan confirm le a chuan heta hianin poisa kan vathon tur kha khoi bank ka nge ti ha kan thlang do ni within bank account ti hi chuanin rural chungami account danga khanin kan vathun na turania ma se ke chuan SBI ya adanga ka thun don wangin within bank account akhen kakal longa hemi other bank account ti hin kakal don ta ni other bank account select ta chuan account number chut na tur lo om ta ni chuta chuan poisa ka vathon tur khat te kha account number ka chu don ta ni a hnuaiah hian confirm hemi number tho hi chut le angai ani hemi zo chuanin saving bank hi ka thon na tur ania IFSC hi heita an IFSC kha kan thun le angai ni bank name a SBI ania chuan branch a Dorpui branch ania city a Aizawl IFSC hi SBI
SBIN chuan 0 pathum 1 2 3 0 pathum 4809 hei hi IFSC chu ni ta chuan hemi kan fill up zo hian search ti hi me tur ni ta ni ka mek ta a search ta a muta ni State Bank of India dor pui hei hi ka click anga chuan dan ti hi ka met don ta ni chuan a hnuai hen save ti hi lo om lenga hei hi me le tur ni ta ni chuan confirm ti hi lo om lenga chu chu me le bok tur ni ta ni chuan ka zo ta hei zo nun sangi mobile number email ro chu kala chulut lawa chuan hemi zo hianin hei active 0 deactive 0 pending 3 heta hianin kan thon na tur kha engin nge kan thon don ti kha set le photangai ni active ti hi kan met le ang active ti chuan hei ro aron lang ta ni RTGS ti te NEFT ti te IMPS hi kan thon na tur kha anita NEFT ti te RTGS ate po thon thei thawa ma se IMPS hi kan thon na tur kha ni chu wangin hei hi activate ti hi kan met don ni chuan hei hi kan han activate ta yes OTP ron thleng don ta ni ka phone a hian OTP chu ka lo changang OTP hi man mo de ulak hi ngai thina aron thleng ta kimi OTP hi ta hian kan enter don ta ni enge ni kha chu kan submit ti anoi submit ti hi ta hian kan submit anga kan zota hei deactivate don chon hei hi click le anga ya hemi pani hi chu kan activate thri lawang chuan hemi kan ti zo chuan kan back anga kan back le anga kan back le anga chuan heta hian IMPS mang hian kan transfer to don ta ni IMPS a kaluta atir ber hi transfer to account ti omni heta hian lu le tur ni anita an account a han kan wathun don wangin chuan heta transfer to account hi kan select lenga kan lut lenga chuan heti hian ron lang ta hei select beneficiary ti hi ta hi kan kalanga tuna ka siam thar zo nun sangi kha hei hi ka select don ta ni zo nun sangi ka select ta enter amount engza nge ka thonang cheng somnga kan thonang cheng somnga ka thona remarks a hian ka tichin vel trial vel ni hi chuan transfer ti hi kan metang anuai ber hi transfer ti hi om hi chuan transfer ti kha ka metta chuan OTP ron thleng le don ta ni cheng somnga kha kan ngak leang OTP hi kan ngak lenga OTP hi OTP a hian tuna ron thleng kha anuai hi T pin hei chu kan transaction pin atira kadin registera M pin le T pin asanga kan siam kha kan T pin zo kha kan thun don ta ni ka T pin ka thunang hetian kan luta OTP ron thleng leang OTP hi kan ngak le don ani OTP hi kan ngak lenga OTP kan ngak le meka ta hian kan thunanga chuan hemi kan thun hnuah chuan confirm ti hi kan metang kan confirm regenerate me hi chuanin OTP kha i thon thale ti na ni confirm ti zok he ni me tur chuan kan ngak anga
ole successful ain ti ta hei tian e transfer dang kan siam le tu jon heta hian click tur nia ma se hei ka account rin cheng som nga ain kat ti po SMS ka dong ha le kha rural bank mobile banking manga poisa in thon dan chu ani